Kathilton ziak tu Alan El Varte Sofia pa amasa in thumang rengtlem ka han nei ve photange khovel achangkan chhozelangin thiamna manrua nunphung le engkim hi achangkang ve zel boka YouTube lama pasal thathon thu le atak takaton hriat makle danglam tak tak ngai thlak tur atam to hlea alomom ka ti hle ani manlai angin ramngo le nung charo pui le dangdai tak tak te mu le hriat tur awang chhozela chungtena ankentil pasal tha le ramwachal te huai lasi le mihring pialam deuh thil ton le hriat tur po awang tol tola tuna dam lai kumupa deuh chin te hian mual an liam huna phei chuan heng thil te hi soitura tlem to viawang min thla tu te nuna betlat anuna mun poimo tak chang tu ani miawa wangin kan ngai hluin kan ro zel bok don ni in alang chutiang zelin keipo in hun no lakal zel tura katule faten anton to mi lo tura karin thamral mai ta na ka uive deu si katon hriat be tham ve tak te hi ngainom le ngai san thamero ni ma su sela ka hring nun dairi thul khungna ni pa formin ka hanjia ve roi ani e atir lama khat chuan henga thilton ve te hi be chana manga thuphua bel zelin pasal thathon thu ziana na man kalo tum dewa ma se ka tong kam thiamna le ka thu thiamna hian atin don silo chuti chuan thu bel nei mi alovin atak taka ka ton hriat chin chau hi a phuai loi deuh don ti hrengreng chungin ka ziak ta zokani tin pasal thale haram wachal turu tak tak te thil ton anga ngai nom le ro pui soitur ka nei haulova tutiang mi po kani bok hekalo he ka thu zia hi khoya emo ilo ngai thla emo ilo chiar fu ani chuan ka hring nun dairi bung engamo lai ilo ngai thla ve mai ani ti min hriat sak turin ka ngel ma sadu che ani kham huai sa ji he thil hi kham huai kati ve maya aming kalo wo sol palani po in katon na mun hi khama ani thawa wangin angai dam thei mayang chumo he ka kham soi hi kham lian le zau tak mai ani a Assam le Nagaland in rina lai vela ani he kham thuna hian lui pakhat tlong lui tiat vel hi gachar silchar phai rom lam Manipur le Assam in rina lam hoin aluang tha tuiruang luin afin ani alui na lam chu Nagaland le Assam in rina lam chimchak lama tanga lowin tran ani tin he kham hi asangin athui khop maya a kham chip lam mun rem deuh lam chin zela hian manlai British ho minop lain kongpui sakor kongpui anlo sial to a tu nuwa chuan ro san ni to ma se kongru ala om renga chu chu ramwak le sapela kan kal changa kan zo thin ani he kongru in kham phezela tang hian ma sang kan thla tu te kong lo sa khuak kham nuai chungril lama lu thlakna a khan rem deuh lai zelami hringkal thaina trok turang hi a oma chu kongru hlui chu zoin kham pui chungril lama kan lut thlathin ani mun chen khat lai phei chu mi hringkal thailo na ram hrui koi hrui tiang reng manga oi thlak le holama po chu hrui bok manga in ban chho ngai na mun po aom nual bok kan ramwa kan hlotina sahon chang chuan sa kan hon chang chuan khruya khai chho mai angai thin bok he kham mi sangin chengse viu angin langma sela akal khan hria tele mi in zo tak tan chuan engtin tinemo akal zel thei hi ani rewa kham chhor do in kara hian ramngo thatak tak adama hun lai ta tuklo ram thingle mau te po chura rual antiang chi angir khep khup mai ani ngopui ti taka
chun pachan chun wanglai taka po hian a thim rut mai thin a chung lam ni zung hlia tu ngo a chaim wangani a hnuai lamero a khan rem deuh na lai te phei chu a thel hian a thel hun maya boru ka fim em bok eng moti tak hian lungte hi aleng veng thin kham sang tak lungke ka kara tu na fim tak lo long ri her te han dot khol zo a thingzarem laya vai hlo zial chop chi ngei mai han hi veng pa lung cha chi hrang asiam tu ina azir tir danang thewa thiam taka kiu rol hian mai han ngai thlak te hian ri ru le tak sa thlengin min ti ha nam song thin he kham chhor do chhong thumna a chunga tanga lu thlak kan ti kha vela hian ra tlan atam fu maya saza sangal sakhi te hi chan chua a ol thin khop mai humsa kha zakwa som ko pariat march thla khan he khama ka voi khat kalna tan kapuin min kalpui ve a ka voi khat kalna ti taka saka po tum lovin akal khan te le aram chin min hril adwa wang ni ta berin ka hria khati lai khan tlangwal thaza rual chu kan ve to a ma se silai kala hol chuak ve ngai me ulo ti chuan kham chu zoi te in kan nu thazela akal khan te a hel na kong te hruya oi thana lai tur te min hril zela a chhong thumna kan thlen thlak chuan tlai ei rel hun kan ti dar thuma tanga dar li vel alo ni to a ngopui chung ani bok nen khuwa thim trep to chu ani mai ti chuan ratlan pakhat rak de uber tura kan ngai chu chang turin thang te kan do chop soka kan thu ve taran mai dar kar khat vel tur kan thut nuwa chuan kham chu khi po run siam to in a thover maya avot lek ani tlai ko thim ma hret vela hian kara tlan chana bul hnaya bung zalian tak mai chu a cheta suo mai le khi chu atle nang reng le maya azar te so atliak thei mayang a kalo tiri ru newa ma se relo te a re le ta daya makne mai chu bung zar bul hnai vela thing dang te chu a che ve mi alo ma se mak ti deuh thosi chuan ka thei ngil zui ve mai boka revak lo kan thut nuwa chuan ka pu chuan ka chaw reu mai ka han ching sika nge o ka tur omi mu chuan nang mani lo ka mai don nia ti in asilai ulbun hlui to tak mai le me en chu min pe a kan thang te do na thing hen chan chuan min mut san da ya amu hil tak nge amu hil der ti ero tun thleng hian kala hrelo chutia ka han thut ngoi wang nu chuan khuwa po athim chiangin are ta khop mai sanghale mo sakhie mo chulo chuak se han ka ve hrim chu awa han cha kom ve o tia ka in ngai to ne ulai chuan kanom na tanga mol thumang vela hla tura hian aron kuk ta vo mai khaya bidangan local ve renga ni don chu kan sa chan min no bo sak vek mayang a ti in kalom lo khop mai akuk zo chia tia chuan chu aya hla jok deu aku na piala matang chuan midang niom tak hian aron chhone thoi boka anwa makseke o enge mo sachan hun lai vela ni si a an kuk vak mai chu le tu tenge mo an ni don le ti in ka thinarim khop mai ma se kham kan lu thlak don lai khan kapu khan he khama lu don chuan mana kan pile pute tanga kan no ti to thinangin a pen thla na la ya hian chhol thlia ngei turani a chu van duai chet sual pal aom po in minjong tu ten kan chin an hriat thina tur ania wangin theihil mi lo turani ti pa in chhol kha a thiak nge ya tin hei tun hnaya tuma an kal lo ni hi ati kha ka hre chuak ta a chutia ni si chuan tu tenge soti lai kuk mai te suni tang tia ka in ngai tua mek lai chuan kan bul hnai deuh atang chuan chiang le felfia faran hian aron kuk le talau mai tunami hi chu a hma mi ai khan a o hi a thum lian zoka ti chuan a kuk thomare chia tia chuan
kan pia hla de ule a ai hla de ule chuwa hla le zo ka de chuan anun in chon ta thliaya atopa a hla de uber chu second som thum vela tlaya aron kuk le a chu vele an va in an ak chu a kham noi lam pan chuan an chuk thla zela chang el kung te an ken ri ruma then khat an lo hei ha bok ti chuan an kal zela kham chhong lina tur omang vel an thlen chuan silai ka ri hi kham khok rum chuan ari ta dum mai mihring in aulai ri te han kuk le roi te chuan aron zui ngal boka atopa chuan mun khata anin mukhom ta niom tak hian an nui dara then katin chang an tumbok chu tiang thil ma puipil rila zana le ngal han riat chuan lo ai ma in makti na in ka khat ani de uber mai kala riat ngai lo ani miaw wangin makti tak chuan an thom chu ka ngai thazel top mai ani ti chuan minute sombor vel nuwa chuan an saka chu anun zon chhota niom tak hian anun ho chhota luaya bihring ta na kal ngai na omya lo kham cheng che tak lai zona te chuan an thom chu arun nai chhozel si chuti ka ngai thak ring lai chuan kan ra tan chana chuan sakhi alo chuk ni ngei turani vole khata a huk tuar maya atlan hal ti hriat tak hian ari pheide seta khatia sakhiron huk thut kha kai nin no lai ani mai ba ka kan thlang la hla deuh leka saron zon chho ho thom ka ngai thak ring lai ani wangin ka phudot mai ani ka pu po chu ka ti har niom tak chuan aron tho chuak ve mai boka sakhi ti tlana ni mo aron le to lawang ti in ka pu chuan kuwa te in zialte azua I ho san mayang miang atia min ho pui tak nge ani khatia sakhiaron hu waka kapu po aron haratang khan kan thanglama saron zon chho ho thom po kha ale zui ngal mak mai ani kan thang te tra kan chuk fel chuan khang ka thil hriat zong kha kapu chu ka hrel ta veka sakhi po kha kalo ngai sak reng lo thule makati thu chu ka hrel mola kapu chuan thil dang soi ta lo chuan chui lawem ni ti chein min changa ke chuan lo chi po ani che moni le makero ka ti khop mai tu tenge ni reng ang le mi hring pa ngai ni melo riu mai kham kan lu thak don khan tu ma kalan om lo itia chhol te po kha I thliak vek sia ka tia chuta kapu chuan ram hoi sa ji man ni kha sakhi po kha an ma ni no bo ni kha khatianga an om zan khat chuan engma kan kap ngai lo aram a kham nei tu an ni a ti in min hril ta ni hei hi ram huai mo mi hring pa ngai ni lo ka ton hriat voi khatna ani e ti chuan me en na in chom chobek bekin zanlai dar ni vela kham chhip chu kan thleng chho le ta a kut beng in kan hota ni jingkho wardon ruaya kan khodai chu kan thleng le ta a khodai mai kong sir thangbuk nuai rideu set chu me na ka han chun chuan tlumpui hian engemaw ein alo thrial niap pa min hlau ti hriat tak mai in amai mi ching dira che lo chuan abok renga kapu chuan asai tlak vak ni lo ma sela ara langun e mai han ka mai ta che ati ta ka chuan olbun musep bb in ka han kap ta ramani kha ka kap ro pui viau lo na in silaya ramsa ka han kap ve hrim kha kalom ve khop mai ram huai min nui voi khat chu kan vaw pang bal hun kan siama hian sangal chang achuak thina achana tur thangte thatok tak mai siam sa diam ani wangin taiwara chang turin kanin siama zunbur zun khol tur te in chopin tlai ko thim ma hreta tangin kan thutana mi pahnih kan ni tho wangin apakhat zok zan chomhalama muhila zan lai vela in thlak turin kan ti a ka thian pa hi muhma thina ni wangin muhma saturin ka ti a
zan lai vela min kai tho mai do nia ti in muthil tumin min mut santa a eng mut chin ka thut wang nuwa chuan chula sazu le ran nung chi sang te chu an chuak tana an ri deuh cher reng mai nakin deuh dar som bahni bor vela chuan an re ta di ka thi tho deuh ver po chu are duakin ka hria boruak adang dai mai ngal chang ron kal don hnai ni ang ti in kariru te chuan kalo hlim khop maya chutia thomeng vakma omlova are deuh tlok lai chuan kan thangte do na thanwang kung hnuai zon vela chuan voile khata patlingo thum tak zae emanui khek war ang hian aron nui tawak wak mai ni chu kaphuchiang kher mai ka thian pa mulai po chu aron tho chuak zok maya phok deuh tak hian engeni yang le aron tia ka hrebi lo tat mai mi tuemo minon ti thai tu an omani thayangem ma se kanom na hi ahla in rampil ril tak ani mai pialama khatiang khoparing khachu mihring pa ngai o ani theilo hrim ti in zoite te in kanin beru sera minit sombor vel kan han ngoi le wang nuwa chuan kan thangte do na thanwang kung hnuai mai kan hnuai zon taka chuan amma airing zok ma tur hian aron nui khele war maya arap om khop mai rampil ril taka zanlai thom dang om mi alo are tlok lai taka khatia min han nui khum ta chiam mai khachu lo tumpon a oring lu tuk khan mirap ve deuh hrim mai ni somvel nuwa bok chuan kan chak muala atop nan ti niom tak hian engmo soibul bulpa hian anui le wara are zuita a ka thian pa chuan hodayang heti anga min nui vak hi chuan kan hloting ngai lo min tra khumero chuan an saven lai kan ka don wanga trap an nia kan hlotling thin zok an ti kha ti in ho mai adu thu aron suita a ke po chuan ani e sangal hi lo chhuwa tumin abul nai vela hian lo om po ni sela khanui thom khan aum bo dai to hrimang katia kan ho san tamai ani atu ka kal le in khoenga kan va in fial a khatia zanamin nui masak berna lai vela tang khan kan han en kwal vela ngal chang hnek lian tak mai kulzung tang pali leng deuh ti ni danga po kan lo mu thin ngei kha kan muta a kan han chui zela min nui voi ni na kan thang te hnuai po chu alo zo ngei boka ti chuan pangbal muna ron chuak lo deuh che chuan a hela min nui hun ber na lai vela chuan kal zelin akal liam ta ni ma se min nui lai khan sangal thom pen ri emo ngal chang pori memo engma kha kan hretel lo hrim mai kha ni a ama khop mai hundanga chuan ngal chang thom hi chu lawak lo tang po hian a hret thei mai ba ka a porim hi kan hre thei thina si a kharam huai ngai om zet khan a thup sak vek ni tura kan ngai tamai kan ho konga mual dam lai deuh thli op deuh na lai te zo zelin thel hloka tur kan zong pa zela kan van e siamin thingzan niam te ban pha lo deuh chawa hian varit nu thlok mai tura in ring sa reng bulop chunga min lo en reng lai hi ka han chun fu ta maya ti chuan kan men te ti thim le te in ka din dan ka siam rema ka silai cheng ka kawa me per mai in ring sa diamin ka han chun en rual de ti thein ka kap zui ngal maya a thlok man lo chia ngal chang aya varit nuwa ka din nep thata chu ani ber mai